Charlie chu tero zakzum takmi ni in damdoi na train lo chuak lim hlola ani chuan tu emo thon tur le kha hi alo ziak me kani achan chu atuk mai chu high school a alu ve hmasak na ber tur ni ani awang chuan ani a ani chuan ti danglam du nei nual ma se aza na chuan mathar lak har satir ema cha chhun eina chuan kalpui tur te chu adu ve a ma se afarnu chuanin abul hnai omtir ve zel chu aphal lo achan po art club chu senior te hau omna tur chawa an ruat wang ani Charlie chuanin achian hlui pakhat so zeni chu chibai a hantuma ma se ani po chuanin hmelsia lo ang main mundang alo hoisan le daya an class a pakhat chuanin Charlie chu Patrick hnena chuan hmelsia tirna anaya ani chu senior ni to tur ni in lut tharzinga chuan bul atan thale hi alo ni a tlailama an English class a chuan Mr Anderson a an zirtir tu pa chuanin Charlie chan na hlo zia zong zong te chu adik vekani ti chu aron hmu a class an ban nu chuan Mr Anderson a chuanin Charlie hnena theina sang zok nei thu te chu ashila Charlie chuan hun har sataka to kani ti shat puin alainat ema ma se Charlie chuan azirtir tu pa hnena chuan ama chu ngai to om ani lo thule a that thu te chu ashil ta zoka high school boruak chu Charlie chuan nuam ti zok lo ma sela anu ti shom adu lo awang chuan engma soi chuak chuang lovin angoi ta zoka achan chu anu hianin Charlie chu angai to emani Charlie chuanin anu te heleni chu akyang omve tur chuanin adua ani chuan alung ngei le hlimnia po asia thiam thin em wang chuan ani Charlie chuanin thian thatak te po asiam ve thuai chu abai saya ma se chu tiang thil alo thlen zung chu arin omte chiam lo Charlie chu no pang dang te chuanin an mi sang chei bol tlat maya cha chhun eidona po chuan ama te chavin a email thin bok ma se ni khat chu thil om dan danglamin Charlie chuanin sub class ami Patrick chu awa be ma sathor maya football game chu zirlai dang te po chuanin lo thlir thupin Charlie le Patrick te po anin be chhun zom zela revak lawa semi chuanin aron zom ve bok in khelte an enzo nu chuan Charlie chu athian chhar thar te kianga chuna leng chuak ve a ei tur te ei tlangin rimoi lam te chu an soi hau nak hloma Charlie chuanin anu te in ama chu thuziak mi alani ngeyarin thu ashil thin te chu asoi chuaka semi chuanin Charlie hena chuan ama le Patrick chungchang te chu lo ziak ve tur chuanin ashila athupoyatan Patrick chuanin hlimom lampang chu aron tho ve ngal bok Charlie chuanin Patrick le semi te chu an hlim dun mel mati awang chuan engtia rengi anoin shiat ve to chu azota thor maya an pani chuan lo nui vuruvurin semi chuanin Patrick chu a unau pashon ani thu ashilani Patrick te unau chuanin Charlie chu an inom na thleng chuan an thla honga Charlie po hun rei tak nuwa ahlim vele ta ma se ahlim chung chu rei lo te tan chau hian lo ni a achan chu in chunga alu chuan afarnu le abial pa te chu an lo in ha boy na samaya dereka chuanin afarnu chu alo beng hoi de usok mai ani chu awa mu chuan inrol tumin vakal hnaya ma se genden se chuanin anu tapa chu lo dangin amana achin fel mai thei tur thil ni thu ashila Charlie chuanin anu te heleni nena an khosak haulai te chu angai tu akira homecoming na chuan Charlie chu bangnung chhonzong chuanin a om renga ma se rei lawa remoi nal takaron tumin semi le Patrick te chuanin lam tu lamban turin Charlie chu anon hruai chuaka anom hmela ti ema wang chuan Charlie po chuanin lo hnial bik shan balavin lam tu la chuan lama thai ve ta ziaya homecoming program te hanzo fel nuwa chuan semi le Patrick te chuanin Charlie chu an thian pakhat boba party hoi khotna chuan telve turin an shwai telve a chulai hmuna chuan Charlie chuanin changuk chi tui tak chu lo email mielin atong kam thiam na mang chuan midang haute chu achoklim phurna samaya milkshake chu Charlie chuanin adila athil du chu semi chuanin siam sakin ice cream nen chuan aron pe a an pani chuan in bechun zom zelin Charlie chuanin thian anei ve thin to thu te chu asoi chuaka a hming chu Michael ani thu te le ani chuanin akum masalama chatuan ram apan san to tak thu te chu ashilani Charlie thu soi te chu semi chuanin lo ngai thak sak rengin Charlie chu aleinat ema bedroom azon nalama chuan Charlie chu kalzelin pindana Patrick le Berah te skula langsar tak pani telo omdun chu ahmua
Patrick a chuan in Charlie a chu thu tiam tirin a thil hmu te chu tu ma hne na sei chuak mi alo turin a tiam tirani Semi chuan Patrick hne na chuan thu lo soin Charlie ana thian pakhat ma an ei ve lo thu te chu leinat mel tak hian a shila ti chuan Patrick a chuan no chu domin Charlie a mi zakzum le mi biak lum lam she tlat mi chu an thian tharatan chuan an la lut ta a thian te thil ti chuan Charlie thinlung chu a khoi hle maya Semi chuan Charlie chu an zinga chuan alo lom ve a party zo hnu chuan an pathum chuan an leng khothong le a radio a chuan an hlashiat ngai mi alo hi an ron zai tir thuta chuti lai tak chuan Semi chuan in lever chung an tlan lu don sia thu alo soive chi abokani radio an hla play na zir em awang chuan zip nunga chuan Semi chuan aban te chuan phar kwal vela anuama ti in a hlim hle bok chutianga Semi hlim mel nui sang maya mu te chuan Charlie a chuan lo thli rangin angai to na chu alu akhat ne ngal hle a anuwa chuan Patrick ale Semi te bulsira chuan a thule ta Charlie a po chu activities sang sanga te chuan a in rot ran ve ta a ati ngai mi alo thin hla ngai thak te chuti in semina moya ti li sami te chu angai thata veka le khabu te po anzir lai huang mi lo deu te po chiar tanin essay te chu aziak tan ta bok Mr Anderson a po chu writer ve tho hi lo ni a chu athil boy puile ti lai ate chuan Charlie chu apui bom ve thin bokani Charlie a chuan anuam ti ber chu chhun eina hmuna Patrick ale Semi te hmu a thil soi ho mai te chu ani a tin an thian dang Elizabeth apa ang me khosa thin te baka Elisi ani chu minei nung takfa ni chunga dor pakhat jeans ke kor chuak ngam nga to tu ani a ani ho hmu po chu nuam ati tan vek to bokani Charlie a chuan Semi chu du chhotan tialin atan mixtape siam sakin aril put mang chu Semi chuan lo hriat thiam sak ve se adu hle a Charlie a chuan Rocky Horror Picture Show anti mai hmuna chuan a kal ve fo thina chulai hmuna chuan a thian te pahnih Patrick ale Semi te anin lan ve thin wang chuan ani party zo hnu chuan Charlie a chuanin Semi riang taka alo thungoi rai mai chu awa hmu a Semi hna chuan engkima thatle thatlo te chu azota Semi chuanin unscholastic assessment test a mark score thatlo awanga Pennsylvania State University a alu mai lawarin thu te chu alo soya chumi chuan arel ru ati ha thu a soyani Charlie a chuan exam lo omle tura apui thei ngei tur thu hi ashila Semi po chu alo lom hle ni ma se Semi le abial pa in holauti asia taka anlam bun vela mu chuan Charlie a chuan a thik le a Semi bial pa hi kreika ania college a photography zir live thawani bok Charlie a chuan Semi chu azir tran puita a Christmas pa lo thleng trep to a Charlie a chuan Semi chu Santa chungchanga arwa man naruk siama chuan atran pui ve boka Mr Anderson a chuan Charlie hna chuan Christmas thilpe katan ale khabungai nat ber mai chu a copy ape a Christmas ni chu lo thlengin Charlie a chuan Semi Mary Elizabeth Alice le bobate hau hna chuan thilpe ka hlan thewa anni hau po chuanin Charlie a thilpek chu an lo lom thiamin anril ru a khoi hlom hle Semi po in Charlie chunga alom zia entirnan typewriter hi a hlan ve boka chumi hnuwa arei lo te in bia in Semi chuanin tun hmalam a har sana to tak te chu a soi chuak ta a Charlie a po in anu te chuanin atana thil tam takati sak to thu te chu a shil ve boka ma se hun le ni te han danglam thinang hian engma reng hi kumhlun tur omol silawa Charlie a chuanin anu te chu khovela mishing piang to zinga amingai nat le du berani thu te chu a shila chumi thak tu tur chuan Semi chu adu to hle ti po asia thei tho bokani Charlie chung kwa te chuan in Charlie tan chuan apian chamlom na hun special tak chu an buat sei saka a chan chu apian chama tak chuan anu te chuan in carchet chual na alo boral san to wang chuan ani Charlie chuan a hun liam to hnu te chu chui kirin alung chu aleng thar ema kum thar anlom na party a chuan Charlie chu far kung hnoya chuan a muzala anu te chu ngai zwalin ni khwa shelo chuan in awm chunzom ngala atuka chuan Charlie chu damdo ina lo har chuakin anu le pa le officer chuan in thil thlendan chung chang chu zo na an lo zota ma se Charlie chuanin a chawawang mai ani thubakin officer le anu le pa te chu a chang lovani Craig chu Rocky Horror Show Rocky ber tur chu alo ni a ma se ain lan lawawang chuan Charlie chuanin ama ai chu a ota zoka Charlie chuan do sana hun man vel chu nuama ti hle a so anzo no chuan Mary Elizabeth chuanin Charlie chu skula ama lam dun pui tur chuanin alo soma
in lai chin na lem chu tran mek zelin athin lunga cham reng se mi chu athai ngil thei me ulova Charlie chu in lai chin na der khura chuan atlulu thuk zela hetiang ati chan chu mi poi soi turin le mi ril rutina turin aril ru hi athat em wangani ma sila hun rem changa tong futa an in lai chin na po thei dan tura chuan kong chejok chu athan mai atul ta ni an thian ho chuan in truth or dare game chu an khela Patrick a chuan in Charlie chu pindan chunga nula mel tha ati berwa fop tur chuan ati Mary Elizabeth chuan in ama chu ani alawin be se ril ru hlea ma se Charlie chuan in semilam chu hin semi chu avakis ta a chu athil ti chuan in Mary chu thong hlein athin lung chung ril chu chemsiam taka vi thoi ang mai hianin na zoka Charlie chuan in Mary chu ngaidam a han dil ngala ma se athil ti zo tak che chu olsam taka ngaidam dil na awang chuan in a hen thei mo lo Patrick chuan in lawin thiar filim masari phot mai tur chuan in ashil taringota Charlie chu athian te ne na anin biak lo nu atangin kar ni lai lo liam vele to a ahma a halo ton to fo thin hun khir taka to lai mi anga a omle tamaya chuan in ai ngai le to ni nikha chu bopa chuan in breta pain breta le Patrick te anin ngai zong ti asia chwa to thu ashila Charlie chuan in athian Patrick chuan in thian amamo lai takani ringin biak chu awatuma chachun eina hmuna chuan Charlie chu ma ni chau hian lo thule bal to a breda thian te zinga pakhat chuan in Patrick kal mai lai chu alo thai tu luya Patrick tu lai chu nasatak hian an lo nui so zui bok nataka Patrick chu tong khomin fiam thu tho nan te an hmang boka anin swal boy phata breda thian te chuan in Patrick chu an ron bei rona semi chu in rol tumin aron tan lut wata ma se ani chu breda thian te ho chuan in lo dangin an lo hruai sona Charlie chu Patrick chan tum chuan alo thok chuaka ma se athil mu chu adum le tavek mai aron har chwale nu chuan breta le athian dang te chu chhuata an lo let pheng phung hloma anni ho chuan in athian te chu hlathle to tur hianin ashil bokani anni ho hnena chuan athian te chu hlathle to tur hianin awau zui ngal bokani ti chuan Charlie chu principal office a chuan in kaulu ngalania ma se breta chuan in principal hnena chuan thilom dan kim chang chu ashil taveka Charlie chu shemna a hmu tur lakata a chan himani breta chu office tangalo chuakin Charlie hnena chuan athian te halo dana wangin lom thua shila semi chuan in Charlie chu school pona chuan alo ngaka engi an ti azo chuanin engthil ma sia to lo thuin Charlie chuan in alo changani sem chuan in auna pa a chan him thua soya Charlie chuan in semin ama chu hlo mai ring to hlea ma se angai ang chuan semin alo ngai ve holo thung Charlie chu athian te zinga chuna omle theita a Mary chuan in Charlie hnena chuan Peter ne na anin dei to thu hi ashila ani chu Craig ne na an mizi ain an hle thu te chu ashil bok chu thila chuan Charlie chuan in Mary chu alom pui hlea Patrick chuan in Charlie chu chu aloka peile peilo hi zota Charlie chuan in o ti hian alo changa ti chuan an leng chuak ta a an pani chuan thuthenga an thudona Patrick chuan in athil ton te chu soin ama le breta chungchang te chu a soi neu newa Charlie chuan in Patrick ril runa thoidam nan rei takati ti puya semi chuan in Penn State atanga lekha local chu alo hmu ve to a graduate zo vele akal ngal chu angai to donani Patrick ve thung ero chu Washington University alud ve thung dona ma se senior te chei boy ma support lova an college chu asan chu atum lo bur thung manro che sang lem siamin rongsen nau chawina chei moya ni pui chol ani ma an school kal top na ber tur ni ani a Charlie chuan Mr Anderson hnena chuan New York lama kal apoi ti le ti lo chu zota ma se Mr Anderson chuan in Charlie chu chulai hmuna omri chu atan athat berarin jok thu ashilani Charlie chuan in Mr Anderson chu zirtir tu thaberani thu shilin akwa zuya Mr Anderson po chu Charlie an akalsan nu chuan anui deuh suk bok zirlaina pang zong ta chu kum top school kal top na ni ber tur dar lo ri khun ngakin number an chiarwal lo lova an sa hona salhom lebok Charlie te thian hau po chuan in high school an zir top ni ber tur thla nan ti in ni en liam an rot khoma candency po chuan in abial pa derek kha lo then fel to a thian tenen proma an local ve a Charlie po chuan in thian te tha chu lak sak zelin prom nei na kal turin anin pe tlang to hlea athian te an lima wang chuan Charlie po chu a hlim to hle prom zo nu chuan semi chuan in Craig kana album charani ti a she chuaka Charlie chu graduation ceremony a chuan local ve in semi nen chuan anin ko a thil eng kim thlen nuwa an par chuan ani tu lo thlengta anga chuan Charlie an ngai ani
semi thana tur party a chuan Charlie a chuanin aril ruput mang zong te chu semi hne na puan chu mai chu ana pa atuk mai chu semi kal hun tur ani to a chu wangin Charlie a chuanin ale khaburau tak te chu semi hne na chuan a hlana chu chuanin semi thindung chu a khoi hle ni Charlie chu om nu fualin semi bungroken ngai te chu a khung khom puya Charlie hne na chuan craig kanena anin then nuwa chu chhun an eile na masak ber na te chu a shil pa bok enga ama angai lo tu te hi mi ten engtin ngi an than le mai thin jok le ti te chuan a zota Charlie a chuanin Mr. Anderson ana a hne na alo soi to chu soi chuak le in mangai na chu kan pomani chuan an phu ngei nia kan ngai mai thin ti thu chu a soi chuaka Charlie a chuanin semi hne na chuan ama chu hlim reng tur adu thu hi a shil ti chuan an pani in an thin lunga thu om te chu anin shil ton ta a semi kal hun tur chu alo thleng ta Charlie chu asiat na boile deuh hlekin alu te chu an tau deuh bowa chumi pa chuan a thiam lovani thu a soi reng bok ama le ama chu in shilin tra lai bang to tur chuanin a in shil renga chumi pa chuan a bianga tangin mit tuia luang zoi bok candency chu abia a phone atang chuan a farnu hne na anu te helene boral chan chu ama awang vekani thu hi awashilani ti chuan candency ngei chu thalavin a thian te chu police kawa an in lamatir fatur chuanin a shil tira police te chuanin kongkapui chu ti chia in Charlie a nikoshel valo o mek chu an va muta a damdo in lama chuan shruai ni in rilulam doctor batani chu alo luta asiat na te thunun tura puin thudik an chia chwa pha theita Charlie chu anute khanin anau pandeu lai tang to in alo khoi thin chu lo ni in chu tiang thil chu doctor in Charlie nu le pa te chu asila anu le pa te chu anril ru ana e mane ti chuan Charlie chu nirevak lo chung hospital a chuan a omri a hospital atanga achwa nu chuan a thian te pani petrikale semi te chuan an ron tlo a semi chuanin ma na an sa khau thin asia chwa to thu shilin an pathum chuanin anin khal chuak le ta hemitum chau hi Charlian nuam ti le engthol taka chunglama ban a phar chwa theina hun chu alawin her chuaka ashing nun chu thon thulung chhia thla ka nilavani ti asia hla chungai thlachungin an zawai chuan top ni nei lawa om reng turan ni chu aringa a top ta